Eee hei kan hmuh ang hian hei kan traffic police te pawh gumboot nen an bei a ni. Motor hui a ngai bawk sia kan hmuh ang hian hei aw an va tir a aw aw eee khai a tang lo tur ang a hei jcb te hi a tha reuh hle mai a hei hi naupang inkhual te lem nan that that reuh dawn hi an siam hma khan aw a khuar aw motor vel hi helai hian tang leh tlu te an tam em buaina hei hi an rawn rap nghal dawn in boulder ang vel hemi a dal an a nal kawi chirhdiak vel tireh tur hian. Khua tha se chuan tih nghal chu an duh a, inrinni inrinni chuan tum dan chu a ni. Engtin nge an khawih mek PWD lam khawih a ni em? Tuna mi taka hi chu Local Council ten kan ngenna avangin excavator hi kan chah lut a. Aw, Chibai U leh Vawiini hi April ni 24 2026 nilai ni a ni a, hei tuna kan awmna hi a bawngkawn a ni a. Pipe phumna avanga diak tam tak mi tam takin harsatna nan tawh kawi bawk si an tawl thu an tia tiang khan traffic a zam nasa khawp mai thin a a hmunah kan kal anga eng angin nge mipui ten harsatna nan tawh tih te kan han thlir dawn a ni saw saw lam saw tlak Pu Liansailoa road in lam pan pheina Ramhlun ah main road khi lam khi Chaltlang. Lam chhohna khu lam khu company peng lam chhukna a ni chuan kan han lut pheng a motor hi khitah Chaltlang dawr kawn a pel Chaltlang dawr kawn thlang chan mari lampang waiting shed awmna bawr vel thleng khan a zam mek niin kan hria tunah hian kan han thlir dawn a ni hei mipui ten eng ang nge harsat nan tawh kan han thlir dawn a ni a pui chit chet khawp mai helam hi bus stand a nia. Bus stand hi rawn sawn phei deuh a a hma khan chaw lai deuh sawn an ding a bazar peng bul zawnah sawn Kukku lampang company peng chhuk thlakna lam pawh a zam khir hle a ni. Chuan hei helaiah hian ke kal phei mai chi pawh a ni lo tawp mai a hei a diak kawi a bus hi khan an hel dawn a ni umm hei a sir vel bus sirah khan kan han hel a a pui hle mai hu. Aw sawn sawn JCB te in hna lo thawk a ni saw kawng hi motor zamna chhan hi ah helai hian an lo uan uai deuh vang a ni hi motor a zam nasat em em chal tlang lamah motor a zam vak ah dur tlang lamah nen zem bawk lamah nen khan hetiang hian an lo khawih a ni hi chuan helai hian a helna zim te a awm a hetah an hotute pawh an awm bawk a ni hi an han kawm lawk dawn man le helai motor an tang thei em helai an siam hma khan aw a khuar aw ti hian engtin an siam dan tur hre thei em an hnawh tawp dawn nge lei tho sawn min hnawh aw aw he bengvar thlak hetah kan hotute an awm bawk a an ni hian kawng siam hei local council member te nih hi. Aw ka kan hmuh ang hian hei nan lo thawk vut vut mai a an hnathawh dan tute nge helai khawi tih te pawh hei local council te pawn an lo tawi awm a ani hi pu hruaia ania local council member a kan kawm zuk dawn a ni hei pu hruai tuna kawng hi tunah hian engtin nge an khawi mek PWD lam khawi a ni em? Aw tuna mi taka hi chu local council ten kan ngenna avangin eh excavator hi kan chah lut a PHC lampang hian a hetiang te chu ah keimahni ah thawh te nge kan hna la zo lo a chuvang chuan keimahni in a. kan lo tum ange te an tia. Hetiang chuan council lampang hian hei a tuartu kan nia Bawngkawn mai ni lo. Veng hrang hrang ah Mizoram mipui te pawh aniang chu tilai lirthei hmangtute tan hian tilai hi eh a hreawm lutuk a. Ah metal la tih theih a ni si lo pipe hi la phum zo si lo va. Chumi a zualpui tih reh nan hian heti lai a lei chuang bang te leh a kawi zualpui hi tih rehna turin vawiin hma kan la a ni. A ni le pipe hi khawi lai thleng saw nge phum a ni tawh miang hrilh thei a ni. Pipe hi Bawngkawn biakin peng chho bulah chuan zawm fel a ni tawh a. Pipe phuma hi a hman lo phum tawh sa kha laih chhuah leh a nia. Chu chu PWD lampang hian highway lampang hian a thuk lo deuh a lai tha leh rawn tih vangin an phum thuk belh chah a. Chu chu a phum thuk leh hi an zo tep tawh a. Vawiin ni lai ni zanin velah chuan an zo turah kan ngai. Hemi Bawngkawn junction phei vel hi maw? Aw a phum bik a chu. Aw chumi zawh hnu chuan eng emaw border te pawh an rawn rap thei tawh mai ang a tawh. Aw. Highway hian hemi pipe phum an zawh veleh chuan rawn tih nghal chu kan tum an tia khua that chuan khua that chho chuan an in ready tawh. Highway ni sia kawng hi a mai mai tih kha a tlo dawn si lova an tia a tha thei ang berin rawn tih nghal kan tum dawn sia chuvang chuanin kan ti nghal mai lo ni an ti mipui te pawn kan lo hre dawn nia. A ni leh tuna pipe hi khi lam sihphir lam dur tlang lam chawmtu tur tui pipe a ni em? Aw pipe line pathum kha la laipui tlang atanga rawn chhuk thla zel kha a nia December thla atanga chal tlang tih khu viau kan tih kha mina chhunzawm zel kha a nia Zema bawk lam pawng Zawngtui lampangah chuan pipe line pahnih phei dawn a pakhat hi khiti lama chho zel dawn a ni Dutlang lamah. A ni tak chu helai hian mipui ten motor tang leh two wheeler a han tlu te leh ke kal tan te pawh hian harsatna a thlen nasat hmel khawm mai helai hi eng nge in hmuh dan mi han thlir ah media te pawh a dar nasa riau ka hria khang khan a ruh langin mi han hrilh sak thei mi han sawi sak thei. Nia he bawngkawn hi chu engah pawh hian kan lar hma em em a ah a tha lamah te pawh a chhe lamah te pawh hian ni e kha facebook lamah te social media hrang hrangah te ah. Lawng leng te eng eng emaw sangha te pawh kan han hmu ngei nuai a amaherawh chu ka tiang ang em em kha chu ni lem lo a a kawi a ni rih a a chhan chu lei kan lai kuar a meter hnih vela zau kan laih chhuah avang hian eh ruah a rawn sur leh bawk sia helai kawng hi PHC lampanga pipe phum tu te hian a hma thei ang a phum khan duh a December lampangah te pawh amaherawh chu hemi lai helai kawng hi highway a nih vang hian permission hi an hmu mai thei lova chuvang chuan tilai kawng hi an tan hma thei lova nga tinge fur ah an laih kher thin le tih te pawh kha a awm a chu chu kan thiam ang angin kan lo chhan ve dan ni se la a zualpui chu hei ruah te pawh an tlang a he khuan tha deuh anga zia mai turah chuan kan ngai. He a bengvar thlak hle mai a nih chuan zanin bawr vel ami an phum zo thei mai thei tih kha. Aw zaninah hian an thawk leng a, he KFC bul vel bawrah chuan laih chhuah a zawm that ngai hi a la awm leh a, ah laih phum tawh sa tho a nia tih thuk belh ngai a awm a, chumi chu a hma khan fit thum vel bawr a thuk hi nia tunah chuan fit nga he vel bawr fit rum dawn hian a thuk tawh a, chumi vel chu a ni. A ni chu a ni chuan chu ah chulai chu an zawh chuan. Hemi rawn siam leh tur te pawn border te an rap anga tun lei diak ang hi chu a ziawm vat tur a ngai ang tawh. Nia ziawm vat tur ah kan ngai ni zan thaw leh zan khan hemi contractor highway a an contractor SLT an hotupa te nen PWD te nen kan en ho a eh Silchar atangin lung te hmanrua te kan chah chho a tin harsatna nei pakhat chuan road roller hi a pa ta bo a an tia chu chu an tho tan vat thei lo na chhan te pawh a nia pakhat a hi chumi chu anmahni pawn an rawn vil reng a PHC an zawh veleh hi chuan hna tan an tum. He a bengvar thlak e Bawngkawn Local Council member Pu Hruai kha hmu a inkawmna tha tak min siam sak a. Tin hei ah mi tam takin hriam kan tuar laiin veng thenkhatin tui connection te an lo nei phah ve dawn a ni sia ah mi tam tak tan malsawmna ni thei turin ah kan tuar hram hram helai pal tlang te pawn a tul a nih hi ta tiraw. Ni e hei bawngkawn veng chhung hemi pipeline hi a bawngkawn tak hi chuan kan hmang ve dawn lo va. Zema bawk lampang te Durtlang lampang te hmang tur an ni a amaherawh chu development a awm dawn chuan a tuartu awm te kha a ngai si a Bawngkawn veng chung mipui te pawn hun rei tak min dawh thei a hmar veng kawngah te pawh laih chhiat phei a. Chutiang chuan ih thla khat chhung vel bawr buaipui a ni tawh a, khiti lampangah te pawh an zo fel tawh a khiti lampangah chuan hei ti lai main road hi kan han ti leh a nia. Bawngkawn mipui te pawh ih kan dawh thei a, ah kan tana tangkai lo nia kan ngaih hi ah ram tan hian tangkai avangin ah hun rei lo zawk kan lo tawrh hram hram te pawh kha eh inhriat thiamna kan inngen a, ih ram tan a ni tih kha kan hriat tlan a pawimawh hle mai. He ah Pu Hruaia rilru puitling khawp mai inkawmna hun that awm siam sai chuan ka lawm lutuk e. Aw ke pawh ka lawm e. Awle. He hei kan hmuh ang hian hei kan traffic police te pawh gumboot nen an bei a ni. An zawng khawp mai a chuan hetah hei ah tlangval chuan lung an rawn chawi phei a tiang hian mipui in a a hreawm zual lai helai motor tan fo na an tih bawr vel kha an hnawh a kan hotute an buai khawp mai vet vet a na motor hui a ngai bawk sia kan hmuh ang hian hei aw an va tir a aw aw e khai a tang lo tur ang e aw e tha tha e. Aw a tha lutuk. Tiang hian hei ah kawng sirah an rawn kal chawn chawn zel a thawmhnaw fai tak tak ha chungin bun chungin tiang hian a ni chuan hei helam hi kan han phei zel ang a heng lai chu hei an lo ti mam deuh tawh a. Tui tlin lo lai deuh ruah sur lo lai deuh kan han chhu a tlemin a kal thei deuh a hma chuan heng ah te tui a li deuh pum thin niin a lang a media velah khan hei J C B te hi a tha reuh hle mai a hei hi a tawk tei tawi khawp mai veng te deuh a in han sak vel nan veng. Hei zip road tiat vel lek ah pawh a lut zel thei dawn nih hi a tha reuh khawp mai tin ten a JCB lai JCB lei vung hai eh kan en nih hi hei a te fel em a tha reuh hle mai nula ho pawn a cute a cute reuh lutuk an rawn ti chuan. Khi lampang khi traffic point Chaltlang lampang atanga traffic point lianpui awmna lam kha ania hei hi tun hma Bawngkawn bus stand hlui khu lai deuh khu a ni khu two wheeler dinna thlang deuh khu lai khuan ah bus a ding thin a an sawn chho tawh a J C B in hei helai hi zo Zorin motor part dawr thin vel kha ania tawk thei thei hle mai hei J C B te hi. Tata Hitachi kan kan kal puat puat ang kan kan leh leh lamah kan la leh dawn nia tha reuh em mai aw ti zawng hian reilo te vawi khat rawn theh phei lai la leh lawk ang tha reuh tlat hei naupang Naupang inkhual te lem nan that that reuh dawn hi engzah man nge man zat tih te pawh an zawt a chak awm khawp mai a chu mi buai lai lai mipuiin harsatna tam tak ah an tawrh lai a ti mai ang helai a tlawm ngai a tlawm ngai ti mai ang lo thawk tu te lo biak buai chiah ang kha. Min a fuh ber lo e tih kha tam tak kan awm dawn a kha vang khan tawk thei tawi khawp mai chuan hei helaiah hian kan han phei anga eng ang nge a kawi nasa tih te kan en dawn a ni hei helai te pawh hi a lo vum hnuk mai a motor hi a zam deuh reng na chhan chu one way chiah si lovin an kal tir hei a te khi lai phei chuan a rek deuh vang khan tiang khan motor hi tlan chak thei lo a ni dur tlang lam leh ah chal tlang lam ziam bawk lam a bikin a nasa zual hle mai a lang hei khualzin tourist te pawh a van buai thlak ve aw hei an khawngaih thlak hle mai a engtin nge sairang rel lam pan tum an nih ka ring a. Aw hi rawn chhuk dawn nge engtin nge tih e a rawn tawlh hma leh hret a nih khi chuan hei two wheeler stand bawr vel pawh hi a diak hle a ni hei chiah chial a na a hreawm em thianpa in sarh in helai in stand hi a nuam vak lo a a rah lo thei bawk si lo tiraw a kawi helai hian in stand ah hian va din phei na ringawt pawh hi buai thlak vel ang he khu khu diluta vel khu in pha a ni maw aw motor rawn tlan lak lo bawk si nga tiraw tluk pal te pawh hlawm khu tiraw a nal deuh puat a awm bawk sia diluta khu khu he hei kan han phei zel anga heng lai hi chu hei a lo vum phun na heng lai hi J_C_B te khian a rawn hai rual zel dawn ni ka ring a hei an lo rap thin a an tang fo a ni dawn hei. Hei hi Bawngkawn bus stand hmasa zawk vel tak kha ania tuna kan awmna hi a lai vel hi a hma kha chuan Bawngkawn bus stand ania amaherawh chu kan hotu ten khi lamah khian an sawn chho ta traffic point lian pui bul kual zau lah khian an rem hre khawp mai chuan hei kan phei zel ang a meter nga a feet nga vela thuk a laih te kha tia khilai an thianpa a local council member khan pu hruai khan helai vel hi a nih ka ring a an lo hnawh a motor lian tan hian rah chi ni lo a ni dawn a ni an a tlum lut ang a an tang thei dawn a ni a thuk tunah hian chir diak a kawi ropui sia motor lian phei chuan tang fe thei dawn niin a lang a ni. Rap phei ve zel anga keiti pawn helamah hian Khu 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 lai khu bazar peng Bawngkawn bazar lam chhuk thlakna a nia a bul vela awm ho tan hian hreawm dawn nih hi dawr ho dawr ni tan hian hreawm hle dawn nih hi hei zel chin ang aw hei zam nasa khawp mai. Hmer hmer a na raincoat kan khum a kan ha a a ri ruap ruap em lo chu maw sound dang awm em lo chu maw traffic point piah zawk thleng hi khan kal phei hrim hrim ang aw. Heng lai chu a ruh deuh a an laihna hnu vek tho a nia marawh chu a diak kawi kha awm ve lo a ni thil heng lamah chuan. Phei zel ang traffic point piah zawk kan va thleng a chuan kan let leng a saw lamah ah saw lai hna an thawhna lai J_C_B te awmna lamah kha kan phei leh ang. Aw he lampang ah hi chuan harsatna lutuk a awm lem lo a ni hmel e a khuar a hei ah kawng teuh tho te chu tam amaherawh chu khatiang nal kawi vel kha a awm lem lo a a rua sur vak chuan a li pung dawn nih hi awmzia chu amaherawh chu khuar hlauhawm. Motor chamber han tauh pawp pawp na tur ang chi chu a awm lem lo a ni. Chu chu tui a lo tlin pawn inhriang a helo hisap dawn nia helai chuan hei ah tui a lo li deuh pawn a khuar ang reng ve thung a helai hi. Khi lah khian pipe laihna hnu awm a khi pipe ah thawmna awm chho zel a kan hmuh ang khian khi lai pickup rawn tlan thla bul vel hian khi laihna awm chho zel a ni aw tuna kan hmuh ang hian hemi bawngkawn lunglei road lam hnaih ah hi chuanin tuna lan danah chuan chuti lutuk a diak kawi nal hriawm a awm lo a saw lampang kha turu a nih kha lai khual deuh hlek a tui a lo tlin pawn tlan fimkhur ve deuh chu ngai ang a a dangah saw chuan chuti lutuk a ni lo a ni. Umm let phei leh ang aw chhin a na. Aw kan phei leh zel a hei bazar peng kan thleng phei leh tep a vawiin hian ruah sur nasa tiang kha sawi tur la awm lo a tui tling khawp ang a vel a li pung ang khawp kha sur tur ruah sur a la awm lo va mar chu a nal ang reng helam piah lam chu a nal han ti la chuti lutuk a han tluk thuai thuai hei zawi te te tlan chuan han tluk thuai thuai na tur chu a awm lem chuang lo a ni vanduai tih sual chuan tluk thei tho na chungin chak deuh deuh in a tlan thei loh hrim hrim a helai vel hi feet nga vel a thuk kha a nih hmel a motor lian chu han han dai se chuan ah an tal buai ngei ang a chhan chu a thuk lutuk a feet nga vel chu thuk deuh a nia khami motor lian ke han ti chhuak leh tur chuan motor lian dang eng emaw J C B maw dang te han rawih an ngai leng a tiang chuan helai velah hian ni ka ring a. Pheikhawk a fai thei dawn lo a ni helai velah hi chuan. Khua han tha se chuan a kal zung zung tur hi ania hna te pawh. He lampang raincoat nen aw e hei an tlan luh phei na heng hi nia an tlan luh phei na heng ah hian tlan lut phei thin a ni chuan hei helam hi kan han chho leng a hei J C B te cute deuh mai kha a lo awm leh a hei la leng aw. Tawk tei tawi reuh khawp mai hei hlam hnih a ban hi hlam hnih vel a ni ngem patling hlam hnih tling ngem aw hei a ban thui ve reuh khawp mai a hlam hnih vel chu a ni mai awm ang e ban khi patling tan chuan a hman man te hi a hman man te ka tih a man hi nuai 25 vel a ni ve a chuanin a hire man hi a hman man ti mai ang. Darkar khatah cheng sanghnih velin ah a tia driver hian operator hian veng hla deuh deuh ah chuan ka hre lo a a panna hla angah te chuan a dang ve thei a a tha reuh tih teh khawp mai. Aw chuan hei ah an zo ve duak duak tur ang khua that a an thawh thei chuan kan sawi ang khan zanin ah an zawh an inring a ni hemi a zawh an inring kan han tih kha pipe phum hei hi la phum kim lo la nia chuvang chuan zanin ah pipe phum ngawr ngawr kha chuan zawn ring a ti lai an sawi dan ang khan inrin ni ah hemi ah border phah kha chu an zawh theih an ring bawk a ni inrin ni ah ah an zawh theih te khan tih inrin ni an rap tan thei dawn niin border rap rah lampang kha tiang chu kan hriat dan a ni. Hei kut a bal vek tawh lo hotupa he ke te pawh bal vek mai a helai hian phei ve lawk teh ang hotupa hi kan zui anga ve lawk a nia hei pui chial chial khawp mai bawngkawn traffic point vel. A chuan thianpa pakhat thar lauh lauh bawk a chutah chuan sairang road lam vawn chu lawngleng vawn chu lawngleng a lo kal lo a nih hi lawngleng an awm lo a nih hi lawngleng kha kan hmu hnem lutuk a. Aw kan phei leh zel a hei bazar peng kan thleng phei leh tep a vawiin hian ruah sur nasa tiang kha sawi tur la awm lo a tui tling khawp ang a vel a li pung ang khawp kha. Sur tur ruah sur a la awm lo va mar chu a nal ang reng helam piah lam chu a hnal han ti la chuti lutuk a han tluk thuai thuai hei zawi te te tlan chuan han tluk thuai thuai na tur chu a awm lem chuang lo a ni vanduai tih sual chuan tluk thei tho na chungin chak. Deuh deuh in a tlan thei loh hrim hrim a helai vel hi feet nga vel a thuk kha a nih hmel a motor lian chu han han dai se chuan ah an tal buai ngei ang a chhan chu a thuk lutuk a feet nga vel chu thuk deuh a nia khami motor lian ke han ti chhuak leh tur chuan motor lian dang eng emaw J C B maw. Dang te han rawih an ngai leng a tiang chuan helai velah hian ni ka ring a. Pheikhawk a fai thei dawn lo a ni helai velah hi chuan. Khua han tha se chuan a kal zung zung tur hi ania hna te pawh. He he lampang raincoat nen aw e hei an tlan luh phei na heng hi nia an tlan luh phei na heng ah hian tlan lut phei thin a ni chuan he he lam hi kan han chho leng a hei J C B te cute deuh mai kha a lo awm leh a hei la leng aw. Tawk tei tawi reuh khawp mai hei hlam hnih a ban hi hlam hnih vel a ni ngem patling hlam hnih tling em aw tunah hian kan thianpa a lo awm hlauh mai hei PHC lampang a ni kan zawt veng a mipui te an hreawm kan la tuar rei dawn em tih te a thianpa hemi tui pipe hi khawi lampang chawm tu tur nge min han hrilh thei a hemi line hi. Line thum la kal a 300 hi Durtlang bus a chawm ang a chuan 200 hian Zema bawk a chawm ang a 150 hian ahh Thuampui a ni tak chu chuan a ni leh hemi. Tunah hian pipe hi phum zawh phei vek a ni tawh em nge la la kim lo Zawh ve helai ah ka sawi tum zawk chu helai Bawngkawn junction vel buai na aw khua chu tha se zaina a phum chu kan zo ang hemi Bawngkawn tak hi chu umm chuan a phum ber in zawh tawh chuanin eng nge highway lam PWD lam rawn khawih tur nge ni hei hi an rawn rap nghal dawn em boulder ang vel hemi a dal an a nal kawi chirhdiak vel. Ti reh tur hian khua tha se chuan ti nghal chu an duh a, inrinni inrinni chuan tum dan chu a ni. E tun inrinni maw? Aw aw ka hriat sual lo chuan. Aw a nih hei inthlir vel danah hian mipui ten ah ke kal te leh motor a niang te te pawh helai paltlang te tan hian harsatna ah thleng hnem em helai tun ruah sur kan tum ang an khawsa bawk sila ruah sur vang a ni deuh ber a. Helai eng nge hmuh dan mipui te hi an buai phah viau em? A buai phah lo thei lo chuan an buai phah ve deuh chu niin ka hria. Aw a ni tak chu e a hemi chal tlang a Laipui tlang lam atanga pipe phum thlak zel a hma a khu lutuk tia kan buaina zel kha tiraw? Aw la ni zel aw a la kal zel. Ni e engpawh ni se hei a mi tam takin connection tui tha te an lo nei ve thei nan. a kan tawrh a ngai a ni a hetah hetah pawh eng nge mipui hnena thu han chah duh te ni a han chah duh tih ah chuan nia zema pawh te thuampui te hi tuiah kan la harsa em em mai a hemi harsatna rawn solve tur hian hma lakna chu nia hei hi hei a thlen theih chuan zema bawk khua te. Thuampui zuang tui fawk len tih zawng zawng hi tui hi an hiang lar ve viau tur a ngaih a ni. Aw hemi Sihphir dur tlang lam hi tel ve an. Sihphir dur tlang lam hi dur tlang chu tel e Sihphir hi a tel chiah em maw ka chiang chiah lo Sihphir tak hi a cover em tih kha maw. Aw he a lawmawm inkawm na hun tha tak min siam sak a tluang deuhin lo thawk zau in lo thawk zel dawn nia. Nia awle awle a lawmawm e. Hei saw lam saw bawngkawn traffic point lian pui kha a nia helai pu hruai hi kan be lawk teng pu hruai hi hei mipui motor vel hi helai hian tang leh tlu te an tam em buaina aw aw. A nih leh khulai eng lo pipe phumna khu motor lian in rap se an tang thei em a dup a dup thui em? A dup lai lai chu a awm a lai lai ah nge tih kan hre lo a kan hriat chian na lai chu lai hi nia helai hi a dup em em a hei hi saw lung lian sawn kan an dang a chu chu ni deuh mai a kan hriat chin ah chuan ria. A nih chuan tunah hian khawi nge vawiin April ni 29 ania nilai ni. Chaltlang lam leh Durtlang lam hi zam a thui ngat ngat in min an hrilh thei an. Chaltlang lampang hi chu a thui dawr kawnah khian a inbang liam a, Zema bawk lampang saw chutiang vel tho awm vel tho chu a ni e. Durtlang lampang hi zam bawk em? Zam ve tho mai. A thui ve khat tur anga engtiraw? Ni e. He engpawn sela khua ten chhang an thawk zawng a fel ve leh duak tur anga engtiraw? Ni e, fel ve leh duak mai ang. Pu Hruaia traffic police pa fel tak mai chu ve zawk thei a lawm awm e aw helai hian phei zel anga a bus bulah hian khan phei dawn a le khu lam khu sairang road chhukna a nia dai phei lo mai ang aw hei helaiah hian an lut phei leh anga kan la ti tawp chiah lo deuh a Durtlang lam hi aw Chaltlang lam hi englo a thleng a ni aw Chaltlang lam hi Chaltlang dawr kawn te pel thin a ni vawiinah khan chang chuan helai atang hian. Kan zoom ang aw lawk a na khi khi Chaltlang lam chho na tih lai khi eng mall nge kha ka theihnghilh mai dawn tawn a lian deuh awmna thin kha ania Bazar India mawle Bazar India zone atang pawh khian khi Chaltlang road atanga rawn tlan thla bus rawn ko thla but mai khi tiang kha kan hmuh dan a ni a hei ah nuam em em lo a kawi ang reng khawp hlawm mai a marawh chu ni hnih khat an sang a a ro ve leh duh tur a ngai la khu ve leh thung a an black top ah chuan zia ve mai tur a ngai ang aw le aw min lo en tu zawng zawng te in chuan kan lawm a kan thiam ang ang khan vlog in ka han zawt ve leh a ni tikhan hian hriatsak turin ka ngen cheu. Zawai min rawn tute bye bye vek ule.